Chumi hnuah mnf an rawn sorkar ve leh a, a khaih a, Congress an lo sorkar ve leh a. Sanghnih sawmpariat sawmpakua an tlak kumah khan fiscal deficit hi vaibel chhe 352 point pakua pathum kan nei a, chu chu 1.58% a ni. Vawiinah hian khati laia kan Finance Minister Zawm tak Pu Sawta khan a ti tha ni tih ka sawi duh a, ka tan a ni lo thu dik ka sawi a ni. I percent chin kha min phalsak a nia, 1.58% ah fiscal hi a ti hniam thei a fak awm a ni. Tichuan, tunah mnf a lo sorkar ve leh a, kum khat a han sorkar a, 1.58% atang khan 2019 kum khat chhung lek hian Vaibel che 20 250 fiscal deficit nei hmanin 8.34% ah a chho nghal a ni. Engvang nge tih hi Pu Speaker ka zawt a ni. Heti em em a Covid pawh a lo thlen hma si a, kum khat an han sorkar chhunga heti em em a lo up leh tak. Mnf sorkar hian Finance Minister tha hi a nei thin lo em ni? Congress Party in Chief Minister Pu Zoramthanga kutah Mizoram sum leh pai a him lo niin an sawi a, dinhmun siam tha tura inrenchemna lam kawng zawh a tul a ni, an ti. Vawiin Aizawl Press Club-a thuthar lakhawmtu te an kawmnaah MPCC thubuangtu Doctor Lalianchhunga chuan, Chief Minister Pu Zoramthanga kaihhruai mnf sorkar chu a tlaran zawnga che ah puhin Mizoram sum leh pai chu dinhmun ngaihtuahawm takah a awm a, Treasury khar hming pu si lovin sum pek tur nei si lovin an awm mek a ni, a ti a. Chief Minister chu inrenchemna awm miah lova mipui sum a duhsak zawngte nen inthuruala hmang teuh teuhah a puh a ni. Doctor Lalianchhunga hian kum 2008 atanga Congress Party in thuneihna an chan atang khan sum leh pai dinhmun siam tha turin theihtawp an chhuah a, duhthusamin siam tha hman lo mah se kum 2016 70 atang khan Mizoram in surplus budget a nei tan a, kum 2016 June ni 30 hnuah phei chuan RBI atangin Ways and Means Advance hmanga sum puk ngai lo khawpin sum dinhmun a tha chho va. Kum 2018 a an term a tawp khan cheng vaibel chhe 700 chuang sum an hnutchhiah a ni a ti a. Kum 2018 kum tawpa mnf kaihhruai sorkar pian hnuah 2019 20 atangin revenue surplus hi a tla hniam nghal ni a sawiin sorkar kum liam ta phei kha chuan sorkar sum indaih lohna chu cheng vaibel chhe 799 a tling a. Kumin pawh hian revenue surplus cheng vaibel chhe 1490 awm tura chhut ni mah se a phak lo dawn a. Hei hi mipui hmuh a lan mawi tumna mai a ni, a ti. Doctor Lalianchhunga chuan Mizoram in sum leh paia harsatna a tawh nasat avangin PMGSY hmanga kawngpui laiin nasa takin a thuan awp phah niin a sawi a. Nikum December ni 15 khan sorkar laipui chuan PMGSY one leh two chu kumin December hian a tawp vek dawn tih Mizoram sorkar a rawn hriat tir a. Kumin April ni 22 khan sorkar laipui hian kum 2022 23 a PMGSY hnuaia Mizoram sum hmuh tur chu cheng vaibel che 290 a nih thu a rawn hriat tir leh a. Hemi ang hian a thawh khatna cheng vaibel che 70 vel chu tun thla ni khat khan Mizoram sorkar hnenah a rawn pe a. He sum hi ni 15 chhunga department hnena pek tur a nih laiin sorkarin a hreng khawtlai a ni, a ti a. Sum hman a nih dan tarlanna Utilization Certificate tel lo chuan PMGSY sum lo kal tur dang chu a lo kal theih dawn lo avangin PMGSY sum chu hmun danga pawt peng lova pe chhuak turin sorkar chu an phut tih a sawi. Mizoram sum leh pai dinhmun chhiat thu chu mnf party hotu ten thup tumin sum dinhmun a that thu an la sawi lui reng niin Doctor Lalianchhunga hian a sawi a. Sum dinhmun a tha a nih chuan sorkar hnathawk hlawh a hun taka pe tur te, GPF hreng tawh lo tur te, pension sum pe chhuak tur te, contract bill tang leh health care bill ba pe chhuak nghal tur tein sorkar an phut tih a sawi a. Mizoram dinhmun dik tak chu Finance changtu Chief Minister in puang chiang vat se an duh tih sawiin Chief Minister a la ngawi tlat chuan a mawhphurhna a lak thu tak loh zia a tilang niin a sawi. Zawhna chhangin Doctor Lalianchhunga chuan, Sum leh pai dinhmun siam tha turin thil hmanhmawh thlak ni lem lo a sum hman ralna lam tih tawp a hun a ni, a ti a. Sum thawk chhuak tura sawi ni si, cheng khat pawh la thawk chhuak lo SEDP hnuaia board hrang hrang din chu ti tawp a, duhsak zawngte sorkar hna a inthun thin ti reh a, inrenchemna lam kalpui a tul a ni, a ti. African Swine Fever, ASF, avanga Mizoram a vawk suat neitute hnena zangna. Kan sawi hma sawi sawi hmasak duh ka nei chu tuna Mizoram sum dinhmun buaina hi nia. Sawi a tam a. Mahnia khan kei pawn ka sawi tawh a, mi hrang hrangin an sawi a, ih nge ni video te pawh siam a nia tin ziak a tam a. Tun kan dinhmunah hian kan sum dinhmun hi a chhe tawp khawk tak meuh meuh a ni. Ih ka ziah ang deuh kha nia, tunah hian Mizoram sorkar hian pawisa tih tham a nei lo hrim hrim a, chutih rual chuan nei ang a insawi hi tam em em sia. Chu chu ka sawi thiam dan chuan a figure chiah kha sawi a har a, ka sawi thiam dan chuan cheng khat nei chunga cheng za nei a inchhal ang vel kan ni tunah hian maw? Chuan chu mai la ni lo a, cheng khat nei chunga cheng za inchhal mai bakah cheng sang khat vel la bazui bawk ang kan ni ta ni tuna kan awm dan chu kan chhe tawp khawk a. Hei hi tam tak chuan tun sorkar kan dem bawi bawi a, dem tur pawh an ni, an tih that tawk loh vang a ni. Chutih rual chuan tuna hemi kan dinhmun thei hun rei tak lo inchhek khawl tawh a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Thu tak hi mipui chuan eh kan hriat ta tul a. Hun rei tak lo inchhek khawl tawh a ni a, hmanah khan Congress sorkar lai tawh Pu Zela Pu Zela Sangzuala Finance Minister a nih lai tun hnaiah sorkar lo hma leh zawk khan Pu Zela Sangzuala khan eh eng nge a tawngkam che ka ka sawi sual ang tih ka hlau a, Draconian Draconian suat in ka nghawngah min tin reng ang tluk a ni tawh tiin kan sum dinhmun chhia kha sawi tawh a ni. Khatah khan tih ngaihna dang a awm ta loh vang khan hna thar la lo tur ten kan sorkar kha intiam a sen khalh a chuan tlemin kan han zia awm a, chumi tlema kan zia awm hnuah chuan politic ah hmangin mnf party khan khami sorkar hna thar la lo tur vel MOU kan ziah kha kan pal zu te an ti a. An la leh ta chiam a, kan chhe leh zo ta. A tir Pu Sangzuala te khan an siam tha vek ka tih nan lo a, thui tak an siam tha hman a ni. Chuan mnf khan an ti chhe leh ta vek a. Chuan hun a rawn kal a, a rawn kal zel a, kan chhe leh tial tial, kan chhe leh tial tial a, kan sawi fo a. Congress an rawn sorkar leh a, kan chhe zel, kan chhe zel a. 2016 ah khan Pu Lalsawta Finance Minister a nih lai khan Mizoram budget dik ka phat a tih kha. Draw kan la hriat ka ring a, he ni phei ka chuan kan sawi uar a ni kha kha kha. Mizoram budget dik tak ka phar e a tia sang ni sawng ka rawh ah khan chuan kan dinhmun chhiat zia kha rawn lang chhuak ta a ni. Mahse chutah chiah chuan kan kan dinhmun chhe lutuk a nihna ang a rawn pharh chiah khan insiam thatna kawng a rawn hawi ta a, tah chuan ka va fak em em na lam ni loin Tuna Congress sorkar a tlak mnf a rawn sorkar leh khan Vaibel chhe engzah nge ni kha hman van an nei kha. A zat kha ka hre ta lo a, tam deuh a ni. Hriat nawm em ka thiam chiah tawh lo a zat kha. Chu chu chuti khawp chuan dinhmun zia awmah kan ding chho leh ta a ni. Chuan chumi a lo nih tawh hnuah sorkar thar khan an nei leh a, mnf an rawn sorkar leh a, inremna awm reng reng lo bawkin kan kal leh ta a, a hmain an inrem lo bik a tihna ni loin. Tah chuan chumi kan han kal chho ah chuan ah thil hrang hrang kan ti a, kan tih tam tak kha chu sawi loh ah dah ta ila an pian nan tul miah lo SEDP board tih ang chi te leh khatiang tul reng reng lo tam tak kha siam a ni ta a. Heng tul lo hi Tih tawp vek chu ni se kan sum dinhmun che a tha leh dawn a ni mai. Chuvang chuan kan sum dinhmun that chhe siam that hi har lo lutuk a. Tuna kan Chief Minister ni lai, kan Finance Minister ni bawk Pu Zoramthanga hian a duh a nih chuan kan ram sum dinhmun chhia hi tunah a siam tha nghal thei. A ngam a nih chuan mahse kan thlir tura chu a duhin a ngam em tih lai kha a ni ta. A siam tha thei reng a duh phawt a, a ngam phawt chuan a siam tha lo a nih chuan a siam tha duh lo emaw a siam tha ngam lo tihna a ni ta, sorkar zel tlak a ni tawh dawn lo tihna a ni ta. Chutah chuan vawiina kan sawi duh lai pakhatah chu keini hi chuan hetiang siam thatna tur kawng hi chu kan hre sa a ni. Kan sum dinhmun that lohna lai zawng zawng leh a siam that dan tur kan hre sa a, chu mai ni loin kan siam tha ngam bawk. Chuan chuta ka zeh duh pakhat awmah chu kan President hi hemi ti tur hian a tha tawk a ni. Finance lampang chu a thiam tawk a, India ramah pawh an chhuan vawr ni phah a ni a. Chu chuan Mizoram budget ang lek lek aia tam lo khawih chhang dawn avangin Kan President te phei hi chuan a hneh leh a hneh sawh leh zual ang tih kha kan rin ngam a ngai a. Chuvang chuan keini hi chuanin ih kan siam tha thei chiang a, kan siam tha ngam bawk a. Chuvang chuan mipui pawh hian hria se ka duh chu that kan duh a, kan ram sum dinhmun te lo tha se kan duh chuan a siam tha thei, a siam tha ngam kha eng ange thu neihna min pek mai lo ang. Chutah chiah chuan thil pawimawh em em mai sawi duh ka neih tak chu. Constitution kal. Pu Speaker kan hlau pawh ni lova, kum 50 chhung sawi ho lova hetia a zawh duh zawt a kan lo kal tawhna kha pakhatin a rawn rawt a, kal A ni aw tih duak ngawt kha ni lo reng reng a, chuvangin tunah chuan khami ka kan duh a nih chuan committee pawh in. Pu Speaker, ka tei a hmanna chu a intar vek alawm, a rawn intar vek a, ni thum ni li kan thil tawh alawm. Hei heta hi a ziak vek hi, heta hi a ziak vek alawm, explanatory note kha chhiat ila a chiang lutuk Pu Speaker, vawiinah hian kum 50 kan kal dan pangngai chuan kan kal hi a dik a ni. Awle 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 tunah chuan khaile khaile. Tawk e, tawk e. Ngawi rawh, Pu Speaker rawpna ka neih duh chu party aiawh ten kan practice a kha i thlak danglam ang u kan ti a nih chuan he house ah ni lovin kan committee khawm ang a, supplementary demand hi a ni ho, sawikhawmna ti tawh ila keimahni business hemi kan programme ah pawh chutiang chuan i tel tawh ang u tih te rel hmasak ve tha a, heti tla chawp a tih nghal ngawt kha a ni lova, chuvain party leader aiawh party group aiawh ten hemi house ina hei tun hma zawng zawnga kan kalphunga kha i ngawi deuh i thlak teng u, hei chu sawi ho na i nei ang u tih te kha kan duh a nih chuan hetah a committee kan awm a, khang te khan thlir tlang ila tichuan nakinah Hetah kan business eh programme kan neih ah khan chutiang tur chuan a duan pawn rawn duang ang chu mawle. La tawk e. Awle tuna khan kan duh mai ni. A percentage khan rawn sawi rawh se. A dehna ber kher Maharashtra leh nghal phei te chu an hniam ngei ngei hniam an ni a. Chu chu khati zawng khan i sawi thin ang u. Chief Minister, Finance Minister leh House Leader a nia duang zawng a sawi ang chu mawle. Kan debate dawn em ni le? Pu Speaker. A duang in a sawi ang chu mawle. Member a kan dictate thei ngawt em ni? Minister a ding a kha. Term khat pawh la Minister lo leh Finance la khawi ngai lo hian i duh duh rawn sawi lo ula ni mai. Aw rawh, Pu Chama, Pu Chama.